Hna interview a i tlak chhan ni thei te i lo en ho leh ang. Pakhatna, interview atana i inbuatsaih dan that tawk loh vang. Pahnihna, tlai vang leh punctual loh vang. Pathumna, zawhna chhan fuh tawk loh vang. Palina, inlan danin a zir loh vang. Pangana, chhuan lam siam nasat vang. Parukna, puitlin mature loh vang. Pasarihna, hnathawh chakna neih that tawk loh vang. Pariatna, mahni indah san lutuk vang. Pakuana, nun dan mawi tlak cham vang. Sawmna, reilo te atan chauha hnathawh duh vang. Sawm pakhatna, pawisa ringawt ngaihtuah a an hriat vang. Sawm pahnihna, rinawm tura an ngaih loh vang. Sawm pathumna, zawhna zawh let i thiam loh vang. Sawm palina, mi biang biak i thiam loh vang. Sawm pangana, phurna i tlak cham vang. Sawm parukna, interviewer te hmel en ngam loh vang. Sawm leh pasarihna, mahni thiam bik thila hriat neih tlem vang. 18na, mahni chanchin sawi chhuah thiam loh vang. 19na, mi ngaihdan pawm thiam loh vang leh 20na, over confident vang.